Hello guys, Arman channel aga log level ka chawni. Hey Liza agency hi ka thokrai bak to don lawa thlale ni song pariat thleng hi ka thok to na ni song pariat hi ka last day ni mai thale hi May ni song pariat hi ka last day da nia chuan Liza hi ka chua san to do na chan khadawa chen khat khan ngen thon chok se mi chu ti ka ti mi ram ti mai thia min thon chok lawa chuan resign letter ka pe ta in approve kalo ti lang me nga asira in lo en mai kan nia ke ma in ka du wa in ka chok do ni chu security na hi ka pe to lo ni ka tia chuan hei duty timing hi arai lu tu ka mo ta kar so pani hi ka zo wa kalo ni hi ala no pong we bok se chu wangin handanga na thadau hlek ka hmuwa alien free room well free vek chuan I lo po thave pa ngai chu da chuan ka lu do na chuan em na nge in rin ron comment lok teu aring di ka pieng ka ju na ka zon sak ya ka zon sak rian ka ti alien free engkim free lo thave pa ngai deu karon zong sak rian chau hindi thiam khera ngai lo chi kha hindu chuan ka zon sak thei chau ni chuan comment ula eng na nge ka tho tum in ron soi thei chuan ka zon sak chau chuan ka channel a hin mi tharin ni chuan lo subscribe ula mi lo like sak to ni heti zong hi ni che do to ko ta